unau pahnih hmeichhia leh mipa lo langin an ni hian chhungten thih san to in an unau hian an kaw sa a u zawk mipa hi zungol vei niin anau devi thaw chhuah sa engkim mangin zu tlanin a kaw sa vel thin ani a duh lo thleng a u in tih tirin tun hun an lo thlenga mimah sela anau devi chuan chung chu ti duh tawh lovin a u kalsan atuma a u chuan a zui thin ani hemi zan pawh hian a u chuan thlem le in a duh lo thil tih tir atuma nimah sela duh tawh lovin a u chuan a kalsan ani tichuan devi chu lungai taka tapin a ril a tram tawh si a ei tur mu mal ei lo na nili lai ani tawh a zana chuan bol hlo paina bula omin chu bol hlo paina lai chu han en kualin ei tur atana thatur zongin an haya nimah sela ei tur reng a hmulova atrap patrapa chu ti lai chuanin an hnungah chuanin hotel a awm tih reng a hrelo chu tia awm lai chuanin a bulah chung car sen mawi tak mai a rawn dinga ani pawh chuanin lo ngai sak lem chuang lova nimah sela chu car sen atang chuanin pa pakhat rawn ding chuakin ani chu a bula hotel nei tupa lo nia chu phone rawn hmang chuakin thinrim hmel takin a ang bora chu thinrim na chan chu pa nin lo in bia in apa chuanin hotel chu hral mai turin thu lo ron nia nimah sela ni chuanin he hotel hi a hma ai tha in katung ding le dawr ani ta thok tu ka roi belanga chu mai ba ka keiman ka vil bokang ti in ang phiera chutia phone a man zo chuanin a bula nula lo om reng chu mu im a khongai hle maya e khai thian nu ngati heti nga te oma he pho ti mel ro puisia zana rei to a helai hian ngati bol hlo paina bula i om reng ni tin an zota devi chuanin kudo mo tiang ti hlau khop maya kapu kudo ka ni lo ania khongai takin min kalsan ro eng ma pe ka ngai lo ni ti in an frila nimah sela chu hotel nei to pa chuanin e khai email tang hian iril tram ti hriata ele in tur ka neya ka peng che tin chu mai ba ka na tho turi du chuanin kabula hnai thok theyang ti in an frila dibi chuan makati hle maya ele in tur mu mal e lo na rei to box sia chu pa in chu tianga ron ti rongo chu makatia aril tram bok nen chu pan he na chuan athil e lo na rei to ziate chu mai ba ka vote ti ziate engkim chu an frila chu pa chuan khonga in tite khai helai kholai vota om reng lo hian hotel a khen lu tila in ha tho om ang tur te po ka son sak don chelom khi hotel nei tu khi kania tin an thrila debi chon hlau thongin hotela thil thlen dan thin te lo hre thoi ve in chutianga kholai nula lo om te chu an soma an bum thin ti te lo hria nimah sela hlau thong hle maya ma sela chu pa chuanin hlau thong su i hmela khan hlau thona om ti ka hria chutiangin engtin ma idu lo zong angin na tho tir don lo che tin a in thlem thlua ti chuan an hotel a chuan in zilu tin na thok tu lo oma nin he na chuan he hi devi ania ani hi helai na thok ve turani ani hi arila drama chu wang chuan ei tur pek phot te ngaya devi in thlachung lo la heta hianin na sang i thokanga na sang thok kan nia then ei siam te a then ei tur sem tu te chu tiang chuanin kan phak ang tok kan thok tlanga keipo na thona kom reng dona ti in a hrila ti chuanin devi chu ei tur a han pe a lom ne ema loma wangin mitui atla atrapa chu tianga mangai tu le du sak tu le ei tur tui nai an mu chu alunga chetharin amitui dang seng thlot lo ani atu ka lo nia chu tianga na thok tu thara nei chu an hmer hriat ngai lo te lo ni bok nen an lom vak lova chauka lampanga na thok turin an tia na thok tura an tiang ang te chu thokin chutan ho tu nu chuanin na tho sa eng ma nei lo tur nia heta chuanin no inti no te eng ma thil thiang ani lo ti in an hrila chuta devi chuanin kapi thei ang thok tura min ti ang chuka thokanga engpo thok turin ka in pe ti in an hrila ti chuanin chu nu chuanin kheng si lampang a bulitananga
step by step akal chho ani wangim engei thiam thil chu kan sa zelang chu ti in an thrila ti chuan devi chuanin heng sil lampang atangin bulan trana nima sela chu tianga thil tam tham a silona rei to a sa bon chuanin a kutte an ei popa nima sela chumi chung chung chuanin a ma a ei tu mu mal an nei lo lai velte thre chuakin an ha tho chu nuama ti a du to kin heta chun ei tu ra mu to thon ti hri a lim em in a thok ta tho ani chulai chuanin an pu ber hotel ni tu pa chuan an ha thok lai chu alo en thareng ti reng reng tha si lawa ami ta tlung hle maya a be si phak bakin an na tui ti an mu chu alom hle ani ti chuan chu tia nan tho bor bora an mani boi boya an boi lai chuanin customer pakhat chu aron ang hloin hetiang thil tui lo tak hi in lo siam thin ani mo hetaron cholpo hi ka tui nek leweti in ang bor bora chu chu devi chuan lo hria in makati hle maya enge manian sial mi ti in an ngai towa na thok tu theng khat te chuan e kapu a ai tuin ka ron siam ang kan ti pal liu liu ni ti in chu customer hena chuanin thupa han choi zung zunga chu pa chuanin minute nga chungin tui theng berani le ron ti ula chu ti ni lo chuanin he hotel a hen ka chol tol wang chu mai pa ka in hotel china thleng po hi thil ka ti theini chu wang chuanin ka tiang chuan ron ti ula ti in thu an pe a chu pa chun lau hle maya ti chuanin chief cook chuanin en te kan siamang o tia ngai tu na a sen lai chuanin devi chu chief cook bula chuan vocal phein kapu he ka thleng sil lai ve ka sil zo to boka khoi ka lo puang chu engai ni boina om engma phe chu ka thiam chuang in ren om lowa ni ma sela pui theina ang anga chu chuan ka lo puang chu tina chief cook ne na chuan awa hrila chief cook chuanin nang nimin maya ron kalinia thiami nei ka van ring lo em ma se lei chau thla chuan han siam chin la ma se kan pek ma in ke man ka tem chin photang ti in devi chu an hrila ti chuan devi chuan a thiam ang angin ei tur chu an song bola chutia devi in ei turan siam lai vel chuan abula hotel ni tu pa po chu lo umin makati hle meya zei hoyeti via wani chutianga thil velan ti te po chu thil thok thang na thok thang anga ti khop muya a thil siam po chu tui mel ti hle ani ti chuanin a siam zo chuanin chief cook ne na chuan kapu han tem chin role an tia chief cook chuan an tem chin chu a meng pong zor maya tui ti lu tuka mak ati hial zo kani ti chuan chief cook chuanin va pe vat ro kan customer chu akal bo mai va pe vat ro ti im thu an pe nga la customer he na e tur han pe chu customer chuan tui lo ti hle maya he tianga siam thiam rang si nga tinge ma khan ka tiang te khan min pek ti in a thok tu te he na chuan lom thu so in an fiam zui le nga la ti chuanin chu tianga devin e tu tui nai tak an siam thiam chu makan tia an lom puya vena hian kan hotel hi e chan hi mani keini na thok tu te hau tur tur kha vena chuanin fakkan ho le ta e zar le leo ni e ti in han faka ti chuanin devi po chu room thana om nu po chuan nuama ti hle maya vena an thil ti dan te an fak dan te nuama ti a amai ro chu akut thlenga chilna lai vela sabonina kuta e na te khang zong zong te kha chu na in thi pala ti hle maya chulaya a om reng lai chuanin ambula hianin hotel ni to pa ber chu lokalin first aid box rongkenga chuti ampu beron lu chum makati hle in a how don mo ti heng he a lo nung chonin mu polo mungam lo ani nima sela hotel ni to pa chuanin voinai ha tho khan min ti lom hle mai khoi ikut pil kha kalo tuam se kang che ron la ro voina I thleng silna sabonin e na sa ni kha ti in an hrila debi chun a kapu he tiang te chu kan tor tur lom hei apil ane plutuk ti in a hnung chon tlata nima sela hotel ni tu pa chuanin ani chuanin keima tu mi du lo chuanin nangmai lo in tu mang che ikuta pil chuanin apu nanga nakin zela ngai thok theinang ti in thu an hrila achunga lom thu soin tumdanga po khatiang ang tui khan thili siam zelang chu ti ro ti in an fiam zo boka debi chuanin ka thei ang tokin he hotel ta hin ka thok don lom ichunga ka lom tak zet zeteni an tia chuti em be zo chuan pona room danga chuan kal chuakin voinai tho wang khanin step khatini kai sangang ei tu siam tuwa itanganga
nimin ai tui khanin thilisiam zelanga ti chuan kan hotel hi min puya ni mai naktu ko tang chuanin ei turisiam to don ni chu an tia alom le mai de bi chu apun hena chuanin lom thu an frila chu tia de vi han kai sang po chu a thok tu theng kha te po chuan an lom puya e kan hotel he tianga faklo veilo te chu nga faklo hi an umai lo sin thiam thile nei ni enga tangai zirnge ti te point an thenu pakhat chuan de vi chu an zota e ting te chu kan no pan line kanu in e tu siam da sang te men zir tir thina amai ro chu kan khosak nai na zir tak lo wangin han chun zom mai ne te kar si lo wa chu wangin heta hianin ka van nei nge ka van duai nge pathian in min hroi lu ta ner ngota nangni puina zara ting hin ka thok ve theita ni hi in chunga ka lom tak zet zet zo ka nia ti in a thian nu hne na chuan an frila a thian nu chuan a tha theyang brazilin nak thok an tu mang chu e sian te pok e ve chak to nia ti in an fiam zo zuya ni ma sela chu tianga du saktun omlai chuan in thren khate ro chuan an ha tho anga ron thok ve pha kang ti hlawin ama hre tok om tu leksi in hril ru ni om tak hianin a kal pel nu hian an rel thina he nu hi nimin lo ron thok ve bok si a kai sang chak si a in ti thiam si ti in a chang le a mel na zirwang neng pui na da san ti te po in a hnunglam tang chuan an sei su su a chung chu shrama sela devi chuan enga ma ngai lova e le in tur ka tho chu theina ni chuan in thanem ngai tak le chel takin ka thok tur ni ti in aril ru ama le ma chu in fuina na mang ta zoka atu kalo nia chu ta thok nu chuan in devi hne na chuan in customer hi kan nei da hin ang lo thin khopa a then khir tak tak te ni thina voina po customer khir du mai kan nei le don ni in kan hria chu ta chuan nangin ei tur lo siam saka ngai ni ani thin chia in kan ei tur chhop sa te ni danga chuan min pai buak saka ama ron kalin helai hmuna kan thil sian lo hmuna min ron hau sap thina kan pu hianin alo du sak box sia chu mine wang chuan nangma nge hianin voin chu ei tur lo siam saka ngai ni ei tur kan chhop te a pai le lo nan ti in devi hne na chuan an hrila devi chuan in e khaya khapi chu tiang ti nei chuan ka thiam ang tokin kan siam le nge tin phur takin ei tur an siama chu customer ina adu thin alam thin ang nge chu siam an tuma ti chuanin a siam nai po chuanin an pu po chuan hnunga lo omin devi chu zam le maya ma sira zam chung chungin ei tur chu siam zawin chu tang customer rong kal chuanin in thil siam to zong zonga voina ka ei hila tui ber en tinga tiang hin siam thiam jok ti in lom thu aron frila ti chuan devi wangin chu tiang anga fakan hlo chu nuaman ti hle maya an hima an hotel pon ma son pha don ti an tha chiang sa ani ti chuan devi hne na chuan lom thu te an soya tin hotel ni tu pa nge po devi bula lomin he tiang hi kan hun ton jinga ala nuam ber he tiang hi kan la tong ngai lo nang ma wang liu ania chu wang chuan nang chu chief cook bula hian i om reng tonga ei tur zong hi i en kualanga an siam dan ni zir tiranga nang ma thu ni tawang chief cook ne hian in thok dun tawang ti in na tang chuan an kai san tir le a chu ti an kai sang chu alom pui po an lom puya a ma lo musit tu te do rel tu te po chuan an el pha kan di lo zia te hria in an lom pui ta zoka ti chuan ei tur hi a ma in he tiang hian i siam thimi ti in thun han zota devi chuan in an no pan lai na nuin ei tur siam dan a zir tir ran te thil reng ei tur in ang chia po thil pol dan a zira pol in ang chia po pol dan a zira a in tui hlei dan te thil pol tok chia om dan te tin a min tok chia om dan te anuin a zir tir thin thu te engkim man hrila chief cook po chuan in alo ngai thla e khai kan pu ber hian alo mu chu lawang che tiwa hlom ve tuna chun ke ai pon i thu to zo kan ni lom le ti nan fiama chutia an rik loi lai chuan in an rin lo lampang dewin thil alo thlenga devi una pa chu drop le zurui dewarong kalin nang zong chanu enga ting hetlai hian lo om dei ni ka zong na sa che lom enga ting ha thok lo helai huna mi lo kal bo san dei ni ka thu oi lewin hlai hian engei lo kal na chan ti in aron ang phira devi chu
lau takin oma devi rong kok sok bok nen a thin lunga jing ruai ni ber mai han chan chak view ma sela a chang thei mi lawa a thin lung tot up hian a oma a unau pa chuanin no chi zuar du huna in zuar ti ten a ron ang khum bok nen a thin lunga jing ruai ni ber mai chutia devi a ron ang khum bor chu makan tia an thil rin lo lampang lo ni bok nen a tu te ma chu chet chang na chang po hrilawin anom ngai om reng hloma ni ma sela chulai tak chuanin hotel ni te pa chu ron har chok ma saberin enga tinge helai hotel a hianin boinai ron siam he hotel nei tu kania he hotel a hian ka thu ber chu wangin boina ron siam turani lo thate te khan suite che an tia chuta devi una pa chuan thinrim takhian hei ko unau nu nia ko pui ka duing ka ti thei min tlan bo sana na thok pe lo wangin min tlan bo sana helai hmuna nangini lo chorani hi hetiang asiam lo de poye thok thin lo mo a ma poin ka tho tir thin nia tin hotel nei to pa bula chuan el sen de hian an tong khum zuya chu ti lai tak chuanin devi chu in sum zo lovin aron out chuak waka midang po chun phusoka nanga chia hlole nanga du da ti tur kan ni lo KS te no chu zuar po kan ni bok lo chu wang chung ka du danin kom thei mi puitling kan ni to chu wang chuanin ibula ka rongkal to don lo helai hmuna thok kan nia du min ti thei kan ni lo kanu le ka pate sum min hut chia zong an thi san zong itlan zowa ke mei chia tho chu sai ringa chuan I ruya tuna mila ron ji mo du dai ti thei kan ni lo chu wangin khongai takin po na min chu san ro min ho chu sak ro ti in abulami te chu angen talom lom zoka hotel ni te pa chu in sum zo lovin devi una pa mai bula chun kutum win nang unau patlak tai lo takani chu ka unau pai ning ti kawan hlaw ve chu wangin I unau nu du ang chuanin kalson mero pe chui du lo chung kalson ro mani unau nu zo om na te mani chung ko zo om po him zo lo zakle turani kut kan thak ma chin he kan hotel tang hen kal choro I kal cholo chuan kut palitu rang ti in an vawa ti chuan devi unau pa chu thinrim hle ma sela a ai tam jok hotel a chuan om ti hria an pet chuak ani rengo ta hotel tang chuan amai ro chu na tham chuan kut thlak lem lovin hotel chu a chu santa a chutia devi una pan chuan hu chuanin chulai bo ruak chu a re thup maya midang zong an kalkian hu chuanin hotel ni tu pa chuan devi hne a chuan devi hreom tima ta che khatiang te chu enga ma ka ngai hleinem nima sela in chanchin kim chang hi eng makala zol lo chia in zo nan po kan hne na ila rei lo bok sia chu wang chuanin in chanchin thena zong chu min hril ve te che an tia devi chuan an no pon lai chanchin an hril chowa an no pon lai a khosa ve thei tak an ni ziate nima sela natna engmo wanga anu le pa in zon zata an thi thu te sum le pai po engmo zat anu le pa ten an u na wan hut sia te tin au na pa po an no pan lai chuan no pang fel tak ani te nima sela anu le pa thi nuwa anun dan adang lam chho tel thu te zu ina hrat te chung mai ba ka dam doi lam pang te hial po ati ve thu te an hrila ti chuan an poisa nei anga una pain atlan zo wangin tho tur mumal nei lo te an dor nei chhun an ti ral thu te le amana thei anga na tho thu te an hrila chu mai ba ka a una pa zurui le dam doi ti in adu lo thlenga poisa tho chuana a tho tir dan te an hril chuanin a ril ru na thar hle moya ami tuitla a ma sela hotel ni tu pa chuan khonga in e khaya chu tianga na sa chuan ni lo tur ni mo chu wang chuan helai hmun ai thok reng tonga tuna ka dana ai sa chu po hin ila thok thei ni chu wang chuan in tla hrung lo la I u nau pathara min ngai la narin om takin kan thok du nanga nangma in tun nun nangma kal hran du hun inei huna po ka pui zelang che lau to su I u nau pa chuan aron tu boi to lawang che kei ka om chung chuan aron tu boi to lawang che atia atop ta